Hello guys ka account min hack sak tlat mai tih hi tunlaia ka message tawn tam ber a ni awm e social media velah emaw ah englo hei mi thenkhat te ti mai ang ah vanneih thil thuin mi thenkhat account an hack sak ang chi te ka recover sak fu ve theih hlauh thin a khang ho te khan an lo sawi darh thin ve bawk nen mi tam takin in account buai chungchang te fb emaw ig google account in game account thleng te pawhin a ni ang chu hetiang chi kha ah min hack sak a chuti khati a chhia min lo siam sak tih message hi a tam em em mai a ah in hmai zawh awm ka ti a a inthlahrun awm ka ti a in vaiin ka response seng lo cheu a ka chhang seng lo cheu a chuvang chuan ah hemi chungchang hi tlem a zawng rawn sawi ve hrim hrim a tulin ka hria a thenkhat chuan ah induh vang te emaw khatiang chi te kha maw min lo ti ang tih hi ka hlau ve a dik tak chuan ah puih vek theih cheu a recover sak vek cheu hi duh chu ka duh lutuk a ni mahse tihian nitin hna nei ten kan lo chhuak ve a bakah hun nawlah ah mimal thil pawimawh te inchhung leh khatiang chi hrang hrang te kha tih a lo ngai ve zel bawk nen khan ka hun neih hi a limited ve lutuk a ni chu chuvang chuan ahh beiseina nei a min lo be ve tu te min lo ngen tu te pawh kha a tam ber aw a tam zawk chu ah ka chhang lo cheu a ka respond lo cheu a tah hian in hriatthiamna ka rawn dil nghal ni se la chutih rual chuan engtin nge hetiang hack chungchangah hian kan inven ang tih te tin min lo hack anih pawhin engtin nge kan in recover thei ang mahni eng emaw chen kan lo tih ve theih khatiang chi te kha rawn sawi zau a han tum ang a ahh mi tam tak keimahni aia keimah aia thiam zawk te ngaihna hre zawk te pawh an awm ngei ang a ah khatiang chungchangah khan ahh thil tul deuh pakhat chu awareness hi kan sawi nasa tawh a ni ahh inhmelhriat te account a ni emaw inhmelhriat te atanga an rawn bia chu emaw chutiang khatiang pawisa dawnna maw pawisa invest pawisa in a min lo vote ve teh chuti khati ka account a chhia min lo pui teh ang chi hi tunlaiah chuan feng deuhin kan sawi pawp ang awi loh bur phawt mai tur a ni a hmasa berah chuan awi loh phur awi awi loh bur phawt mai tur a ni a chuan ahh tikhan an account ang chu an lo hack ta a han ti deuh thawr mai la khatianga account an lo hack tak angah kha chuan eng nge tih theih kan neih pakhatna ah chuan kan hriat tur chu a hack tu te hian ahh a hack tu ten an lo hack a khami va hack let leh kha thil theih loh tluk a ni a chhan chu a hack tu te khan engtin nge account an hack thin tih an hria a an thiam bawk a khami an thil hriat leh an thil thiam an tactic ngai chiah hmanga va hack let va bum let kha thil theih loh ah thil harsa lutuk a ni sawi tawp mai ang aw tihian eng emawni chungchangah thil hriatna zau tak mai thil eng emaw chiang taka hriat hriat fia em em thiam em em mai lo nei ta a ni khami i thil hriat leh thiam em em maiah khan rawn bum che tum ta che sela bum i har ngawt ang khatiang chiah kha a ni ta a ni in account an rawn hack hian hack dan an thiam a khatiang an thil thiam ang ngei hmang a va hack let leh kha thil theih loh tluk a ni chuvang chuan account an hack hian pakhatna chuan hack let leh hi aaa a theih loh tluk a ni ti a theih loh ti burin ka sawi ngam ang aw a chhan chu an lo inveng ve thiam tlat chuan chuti nih chuan engtin nge account hack chu kan lak let thei ang kan tih chuan recovery a awm ta a ni social media account hrang hrang facebook te ig youtube aw google account thleng te pawhin niang chu ah hetiang hack laka invenna tur hian step tam tak security thil tam tak an dah ta a ni pakhatna ah chuan recovery ah recovery email emaw recovery phone number emaw hei hi kan account a lo chhiat palh emaw an lo hack palh emaw a kan lak let leh theihna tur email emaw phone number emaw kha a ni ta a a tlangpui thuin hetianga inbumna vang thila an lo min lo remove sak min lo hack kan account min lo hack sak hian hetiang kan recovery phone number kan login na phone number emaw email emaw hi an remove tlangpui thin a ni chumi ni vang chuan ahh two factor authentication kan ti ta 2FA. 2FA kan tih chu ih tian miin kan password kan email leh password kha lo hria pawh ni se tun hma la login ngai lo device emaw khami atanga an rawn login dawn kha chuan code a ngai thin a ni sms emaw code in emaw a proof keimahni ngei a ni a luh tum tute kha keimahni ngei a ni tih a proof na tur khan code a ngai ta a ni chu code chu ah tumah share loh turin min ti mawlh mawlh reng ta chuan mi thenkhat chuan kan han share ta hram zel a hausak thut kan duh vang te pawisa gpay ah kan rawn thawn che chuti kha ti company email hi ih i account ah lo dah lut la chuti kha ti min lo vote ve la vote na email hi i account ah lo dah lut la chuti kha ti an rawn ti a 2fa an off tir thin bawk che u a maw a nih loh pawn 2fa code te an rawn dil cheu a in pe leh nulh nulh a khatiang tur kha a ni lo a ni a hmanni ah ah shrek lehna page comment pakhat ah ah fiamthu ti dak deuh hlek a comment ka hmu a deref ah chuan mi hau vak vak zel an ti a pakhat ah chuan thil hetiang thil hi ih ka social media account ah hian ka sawi nasa tawh a ni a bik takin facebook leh ah whatsapp leh ah instagram lamah hian hetiang account hack chungchang te engtin nge eng tactic nge an rawn hman thin engtin nge kan lo inven ang tih hi ka sawi nasa lutuk tawh a ni hei hi mi thenkhat tan chuan ah khatiang kan sawi chung chung pawha eng nge lo ti leh hram kha chu a a huat awm ve a ni a tawpah an mang an emaw khatiang in account hi a buain emaw min rawn ti buai leh tho bawk si a a buai thlak ve a ni a thinrim thlak ve thin a ni chuvang chuan hauh ngai hi in awm a nih chuan lo in en fiah rawh u ti tawp mai ang ti su ti su kan ti mawlh mawlh a in ti hram zel a khatiang tur kha a ni lo ih hau a tul chuan kan in hau ve bawk ang kan sawi hnem tawh lutuk chuan engtin nge kan han sawi zawm leh ang aw aw i i account chu an lo hack ta a ni ih tin account an lo hack hian phone number emaw email emaw kha an thlak thin ta a chumi email vel emaw phone number emaw an thlak dawn chuan an thlak a ni tih notification hi kan khami recovery mail kan tih ah khan kan account a email kan link ah khan notification an rawn thawn thin a ni chuvang chuan fimkhurna tur point pakhat pawimawh em em ta chu kan social media account facebook emaw instagram emaw kan google account te pawh a ni ang hetah hian email kan hman lai emaw keimahniin kan access theih ngei password kan hriat thlap kan la luh theihna thlap emaw khatiang ang chi kha hman tur a ni chuan pahnihna chuan phone number kan account a kan phone number kha a in update em tuna phone number ka hman lai a ni em tih kha kan check leh tur pawimawh tak chu a ni ta a ni thenkhat account kan han siam dawn a ka account password a chuti khati han ti ta a ka account a ka phone number hman hi a hlui a nia ka hmang tawh lo a awmna ka hre tawh lo ka thlak tawh chuti khati hrethiam em email pawh password ka hre tawh lo ka login thei tawh lo ka email hlui a nia chuti khati khatiang ah khan a buai thlak tawh thin a ni chuvang chuan social media account facebook emaw instagram emaw twitter ah google account thleng pawh a ni ang chu khatiang a i account ah khan email i luh theih lai nge i hman mek lai i hman theih ngei emaw phone number i hman mek phone number nung tuna i kawl mek i phone a i kawl mek ang chi kha hmang ang che chu chuan kawng tam takah i account a lo chhiat a lo buai palh emaw an lo hack palh ah che emaw recover leh theihna chance a ti sang leh zual chuan chu chu thuk khat lo ni ta se pahnihna ah chuan social media ah hian ti hian account kan han siam a hming lem te kan hmang nasa a ni a bik takin mizo phei chu mahni hemi kan identity card government issued identity card sorkar in min identity card min pek kan aadhar card a ni emaw passport a ni emaw voter id khati ang chi a kan official name ang hi kan hmang lo nasa hlawm a ni hei hi a buaithlak em em bawk ta. Kan official name ang chi te, kan date of birth dik tak, kan birthday dik tak ang chi te hman hram hram tur a ni. Chuan ih kan thlalak kan hming dik tak leh kan thlalak dik tak te hi hmang ila nakinah kan account a lo chhiat palh pawh a, hemi recovery awm saw awm dah awm thei ang zawng zawng kan hlawhchham hnuah pawh kan identity card hmang khan sorkarin identity card min pek hmang khan khami kan account kha lak let leh theihna recover theihna chance a awm a ni. Chuti ni lo a helaia ah Lalro siamin hetah Siamtei June Queen tih ang reng vel in lo hman kha chuan maw RS June Queen August King tih ang chi vel in lo tih duah kha chuan in a then in lo inziak naupang thul khatiang angah khan in sorkar document hmang ang chi khan official document hmang khan account recover kha a har em em a a inmil thei tawh lo thin a ni chuvang chuan mi pangngai nia ah englo engtin nge kan tih ang mi pangngai nia i account kha ih nangma identity tak tak anga i hmang anih chuan i hming dik tak milin siam thin rawh i hming dik tak i official name mil lehin i official birthday milin hmang thin rawh ah hei tunlaiah mi thenkhat chuan mi account stock nan chuti khati te secondary account hi nei tam a ni khatiang chiah te kha chuan thu hran ni se secondary account chu hei hming lem in hmang duh nih pawhin identity lem in hmang duh nih pawhin lo chhe palh lo bo palh pawh ni se ah in ui loh tur ang chi ah zawk khan ih hming lem te khatiang chi kha chu hmang ula in account in official account ang chi ah kha chuan hming tak tak in nihna identity tak tak kha hmang hram hram ro hei hian nakinah recover kawngah nasa takin a ti awlsam thin a ni chuan ahh engtin nge kan tih ang aw a bik takin Instagram chungchangah bik han sawi zau te hi Instagram leh Facebook te pawh aniang chu in account an lo hack ta a ni chuan in account an lo hack a in phone number emaw in email emaw kha an lo thlakin an lo ti danglam thin ta a ni chutiangah chuan engtin nge kan tih ang khatah tak khan nichina ahh recovery mail email nung lai ngei kha bind hram hram ro ka rawn tih chhan chiah kha a ni ta a ni tikhan ahh in account a in email emaw in phone number emaw a inthlak chiah khan email ah khan instagram lamin notification email khatiang security email kha a rawn a rawn thawn thin ta cheu a ni chuti a nih chuan in account an lo hack ta a email an thlak chiah khan email an access theih nangmah account neitu in email access thei nei ah khan notification a rawn thawn ang a khatah khan link pakhat an rawn dah tel thin ta a ni i i account ah hian i email a inthlak a i phone number a inthlak a he ah hemi account emaw hemi email emaw phone number emaw i i thlak a hi. Nangmah tih ngei a ni em? Nangmah tih ngei a nih loh chuan hemi link hi click la, hemi atang hian i reset thei ang tiin mail an rawn thawn thlap thlap thin ta a ni. Khatiang chi ah khan email a tangkai em em ta. Phone number ai chuan a rawn thlen, phone number chauh dai chuan a rawn thlen thin loh avangin in account ah hian active email in hman lai ngei kha dah ngei ngei ula Google ah pawh secondary email kan ti mai ta, recovery email te pawh kan ti bawk ta. Khatiang chi. Inhman lai reng nung tha lai ngei kha recovery email atan in dah hram hram dawn nia eng emawni pala rawn thlen pawhin khatianga recovery ah khan a a tih let na tur ti mai ang a reset na tur link hi an rawn dah thin a ni kha kha in lo tih ngei ngei a ngai ni chuan ih kha kha an lo thlak palh tawh a nih pawhin e hemi email thlak hi ka tih a ni lo ve keimah tih a ni lo e tih kha in click zauh khan hacker ho khan in account kha an access ve thei lo nghal dawn ta a ni chuti nih chuan umm nangmah pawhin i access thei lo anga chuan hacker ho pawh khan ah i account kha an khawih chhunzawm thei dawn lo a chuti chuan luh thei loin a awm phawt dawn tih ta a ni ta a ni kha kha i account kha nei let leh tawh lo mah ula in account hmanga sual rawngbawlna khatiang ih midang va scam ang chi va tih der a an tumna kha kawng engmaw chenah chuan in lo dang chak thei phawt dawn ta a hei hi a pawimawh em em a chuvang chuan Instagram leh Facebook lamah te a bikin tunlaiah Instagram kan hmang nasa a Instagram ah hian in email hman lai kha add nge nge ru dah lut tel nge nge ro chuan in email in khami. In IG account an lo hack pawhin in email ah khan in check vat ang a, khatlai atang khan hacker te kha eh an access in restrict thei a ni. Chuan access chu i lo restrict ta a, engtin nge i nei let leh ang? I van nei chuan recovery atangin ah email emaw recovery email emaw recovery phone number a la awm chuan i account a a lo la awm chuan awlsam tein ah password reset i request thei a code hmangin tikhan i reset mai thei ta a buaithlak ta chu a tlangpui thuin tunlaiah chuan hemi recovery email emaw ah recovery phone number emaw hi an lo remove tawh an lo remove hman tawh thin si a ni khatiang chiah kha chuan ah nichina kan sawi tawh kha mahni thlalak ang chi te emaw mahni account a mahni thlalak dah thatna kha mahni thlalak tar lan thatna kha mahni hmel lan chian a thlalak dah a thatna kha a rawn lang dawn ta chiah a ni recovery option ah khan ah sorkar hriatpui document hmangin emaw ah mahni hmel mahni selfie video ang chi a tih khan a la recover ve leh theih ta a ni chu chu last step ang tak tak a ni tawh ta tikhan umm email emaw phone number ang chi ten emaw ri hi account kha la let recover thei tawh lo mah la tikhan ih video selfie ang chi te emaw government approve id ang chi ten emaw upload khan recover kha ila try chhunzawm leh thei ta a ni chu chu ahh final option tak tak ang ni tawh ta tikhan ih account kan lo buai palh pawha a lo chhiat palh pawha a chhiat han tih lah an lo hack emaw an lo scam min lo scam emaw ah palh pawha tih dan tur tlangpui ang chu kan tih thin dan tlangpui chu a ni ta chuan khatah tak khan phone number hman lai ngei leh email hman lai ngei a nung tha ngei lai mahni account a dah luh pawimawh zia chu inhrethiam chiah ang chuan ah pakhat leh chu ah 2FA two factor authentication kan tih luh dawn apianga code ah chhut luh ngai thin ang chi kha khami ah khan khami setting page ah khan backup code tih a awm ta a ni backup code tih kha in generate anga in dah tha ang khami backup code kha in generate a in dah that chuan ah code kha ih dawng thei lo mah ula backup code an reset a nih loh chuan khami backup code hmang khan ih luh theihna chance a la awm leh a nih chu umm backup code in lo nei ta a chuan ah eng hacker te khan englo in account kha an lo in account atang khan email leh phone number an lo remove vek tawh ta chu chu phone number vel kha phone number vel atang khan code in dawng thei tawh si lo a nih pawhin backup code hmang khan awlsam takin in lut leh thei tih a ni chu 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 tihdam aiin inven a tha zawk a tuna kan rawn sawi te hmang khan mahni account tih secure dan tlangpui tur awm ang chu kan hre tawh a pakhatna a pawimawh ber chu common sense neih mi thusawina zawng rin loh hausak tum thut loh tur tihna ang a ni chu pawisa dawnna tur tih ang chi te emaw khatiang chi kha min lo vote ve ula chuti khati ka account a chhia chuti khati in thian te in thian hnai tak tak te account atangin rawn bia che u a nih pawhin hei mahni thian te chu contact kan nei vek a nih chu phone number instagram tih vel atanga inbe loin a takin whatsapp ang chi ah te emaw phone call ten emaw inzawh chian mai tur hausak tum thut loh tur a nih chu.